Naupang Bible Episode sawmhnihna, Luka bung sawm leh pangana, chang riat atanga chang sawmna. Hmeichhia pasal nei tawh te chuan tangka raw duli sawmin thi an siam a, an chalah an hreng thin a. Pasal nei lai chhinchhiahna pawimawh tak a ni a, pakhat pawh a lo bo palh chuan an mang ang em em thin a ni. Hmeichhe pakhatin a thi ah tangkaraw duli sawm neiin pakhat ti bo sela, engtin nge a tih ang? Khawn var a chhi ang a, a in a phiat ang a, ngun takin a zawng ang. A hmuh leh chuan a thiante leh a thenawmte a ko khawm ang a, an hnenah, Mi lawmpui rawh u, ka tangkaraw bo kha ka hmu leh ta e, a ti ang. Chutiang bawkin mi pakhatin a thil tihsual te sima Pathian thu a awih chuan vantirhkoh te an lawm em em a ni, a ti a. Fapa tlan bo, Luka bung 15 na, chang 11 atanga chang 32 na. Mi pakhatin fa pahnih a nei a. A naupang zawk chuan a pa hnenah, Ka pa, ka ro chan tur mi pe rawh, a ti a. Tichuan a neih zawng zawng chu a fapa te pahnih a sem ta a. Ni rei lo teah, a fapa naupang zawk chuan a chan ai zawng zawng chu a hralh a, a pawisa nen an in a chhuahsan ta a. Khaw hla takah a kal a, a sum zawng zawng chu a hmang ral ta mai mai a. Chu mi ramah chuan tram nasa tak a lo tla a, eitur leina engmah a nei tawh si lo. Tichuan lo nei mi hnenah a inhlawh a, anin a vawk enkawl turin a tir a. A ril a tram em em a, vawk chaw ei ve mai a duh a, tuman engmah an pe si lo va. Tichuan a inngaihtuah harh a, Ka pa ina inhlawhfa ten ei sen loh an nei a, kei lah hetah rilṭamin ka thi dawn si a, ka pa hnenah ka kal ang a, Ka pa, Pathian chungah leh nangma chungah thil ka tisual a, i fapa ni tlak pawh ka ni ta lo ve, i chhiahhlawh pakhatah ka awm ve ang e, ka ti teh ang, a ti a. Tichuan a pa hnenah a kal ta a, hla taka a la awm laiin a pa in a lo hmu a, a khawngaih em em a, a tlan a, a fapa chu a kuah a, a fawp a, Ka fapa, a fapa chuan, Ka pa, Pathian chungah leh i chungah thil ka ti sual e, i fapa ni tlak pawh ka ni tawh lo ve, a ti a. Nimahsela a pa chuan a chhiahhlawh te chu a ko va, Rang takin lo kal ula, puan tha ber kha han la ula, han chhin tir rawh u, zung bun te, pheikhawk te bun tir rawh u, tichuan a lawmna ruai buatsaih ula, hlim takin i ei ang u. Ka fapa hi thi tawh hnu lo nung leh ang mai a ni, a bo daih a, kan hmu leh ta a nih hi, a ti a. Hlim takin a lawmna chu an buatsaih ta a. Chutih lai chuan a fapa upa zawk chu lo lam atangin a lo haw a, rimawi leh lam thawm a hre ta a. Tichuan chhiahhlawh pakhat a ko va, Chu, enge ni ta? tiin a zawt a. Ani chuan i nau him taka a lo haw leh avangin i pa in a lawmna ruai ropui tak a siam a ni, a ti a. A u chu a thin ur a, inah a lut duh ta lo va. A pa a lo chhuak a, a thlem a. Nimahsela ani chuan a pa hnenah chuan, Hei leh chen hi chhiahhlawh angin i tan hna ka thawk a, vawi khat mah i thu ka awih lo ngai lo va. Ka thiante nena kan intihhlimna tur kel te pawh min min la pe ngai lo. Nimahsela he i fapa, i sum zawng zawng hmang ral mai mai tu hi a lo haw ve leh. A tan ruai ropui tak i lo buatsaih hi, a ti a. A pa chuan, Ka fapa, ka hnena awm reng i ni alawm. Ka neih zawng zawng hi i ta vek alawm. I nau hi thi tawh hnu nung leh ang mai a ni a. Hlim takin kan lawm tur a ni, a ti a. Pathian chu he thawnthu a pa ang hi a ni a. Tu pawhin kawng dik lo zawh mah sela. A hnena an lo kir leh chuan a fa ah a pawm leh thin. A fapa upa zawk kha a nau lo kir leh avangin a thinrim a ni. Nimahsela, a awm dan hi a nau a tak aiin a tha bik lo tih a entir a ni. Lalpa kawng hriat. Ram tam takah chuan lalin ro an rel thin a. Lal chuan ram chhunga cheng zawng zawng chungah thu a nei a. Hun rei tak Juda ten Pathian ram an lo nghak tawh a. Chu mi awmzia chu Pathianin lei chungah ro a rel hun tur chu a ni. Isua thawnthu sawi atang hian chu mi hun lo thlen dan tur chu kan hre thei ang. Buh lem leh buh tak. Mathaia bung 13 na, chang 24 na atanga chang 30 na. Pathian rorel dan tur chu hetiang hi a ni. Lo neituin a buh chi tha a tuah a, zan khat chu mi zawng zawng mut thilh laiin hmelma a lo kal a. Buh tha zingah chuan buh lem a rawn tuah a, a kal bo ta a. Tin buh chu a lo tro va, lo vui chuan buh lem chu a lo hriat ta a. Lo neitu chhiahhlawh chuan a pu hnenah chuan, Ka pu, I lovah buh chi tha i tuh si a, buh lem chu engtizia nge a lo awm ve? a ti a. A pu chuan, Hmelma pa thil tih a ni ngei ang, a ti a. Tin chhiahhlawh te chuan, Buh lem te chu va pawt vek mai ila i duh em? an ti a. Ani erawh chuan, Ni lo ve. Buh lem in pawh chuan buh tak in pawt tel ve palh ange. Buh lem leh buh tak chu lo to za phawt se la. Buh seng hunah hnathawktu te hnenah buh lem chu la hmasa ula, tawn khawm ula hal rawh u. Tichuan buh tak te chu in la khawm anga, buh inah in chhung khawm dawn nia ka ti ang, a ti a. Ro thuh ruk. Matthai bung 13 na chang 44. Pathian duhzawng kan tih hian rangkachak aia hlu zawk malsawmna kan dawng thin a ni. Pathian duhzawng titute chu he thawnthua mi ang hi an ni. Mi pakhatin lovah rangkachak thuh ruk a chhar a, a lawm em em a. Tichuan a thuk ru leh a, inah a haw ta a. A thil neih zawng zawng chu a va hralh a, chu lo chu chul lo chu a lei ta a. Ruai ropui e. Luka bung 14 na chang 15 atanga chang 24 na. Juda ten Messia rorel hunah chuan ruai ropui tak an ṭheh ang a, ei leh in tur tam tak awm dawnin an ring a ni. Palestina ramah chuan ruai an ṭhehin a a ei hun dawn ṭepah mi sawmte ko turin chhiahhlawh te an tir ṭhin a. Mi insawmna a lo pawm tawh hnua a lo kal leh si loh chuan thil mawi lo tak a ni. Vawikhat chu mi pakhatin ruai ropui tak a ṭheh dawn a, mi tam tak a sawm a, a ei hun a lo thlen chuan a chhiahhlawh te chu Lo kal rawh u, engkim peih a ni ta, tia hrilh turin a tir ta a. Nimahsela an kal theih loh thu chu chhiahhlawh pa hnenah an lo hrilh theuh va. A hmasa ber chuan lo ka lei a, a en turin ka kal a ngai a, min lo hrethiam rawh, a ti a. Midang leh chuan leilettu tur sebawng tuak nga ka lei a, a chhawr turin ka kal dawn a, khawngaih takin min lo hrethiam rawh, a ti a. Tin a pathumna chuan, Nupui ka nei a, ka lo kal thei lo a ni, a ti ta a. Chhiahhlawh chu a haw leh a, chung thu chu a pu a va hrilh ta vek a. A pu chu a thin ur a, a chhiahhlawh hnenah chuan, Rang takin kal la, kawtthlerah te, khawlaiah te kal thuai ula, mi rethei te, piangsual te, kebai te, Mitdel te rawn hruai rawh, a ti a. Chhiahhlawh chuan, Ka pu, min hrilh ang chuan ka ti a. Mahse, an la thawl hle mai, a ti a. Inneitupa chuan, Lam lianah te daiah te kal chhuak la, ka ina khah nan mite va sawm khawm rawh. Ka sawm lo kal thei lo te khan pakhat mahin ka ruai chuan ei lovang, a ti a. Buh chi thehtu Luka bung riatna chang nga atanga chang riat, chang 11 atanga chang 15 na. Palestina ram mite chuan lovah buh chi an theh a, tichuan lei chu an let thin a. Buh chi chu a vaiin lei tha ah a tlak dawn leh dawn loh an hre mai bik lo a ni. Pathian thu chu mitin tan a ni a, mahse mi zawng zawngin an pawm vek lo. Mi hrang hrangin kawng hrang hrangin an dawng bawk thin a ni. Vawikhat chu mi pakhatin a lovah buh chi a theh a, a then chu kawng dungah a tla a, miten an rap a, sava ten an tlan zo ta a. A then pialtlep lei chung pan takah a tla a, a lo tro va, tui a awm loh avangin a ro ta mai a. A then hnim hling nei zingah a tla a, a lo tro va, mahse hnim hling nei chuan a dip ral ta mai a. Mahse buh chi thenkhat chu lei thaah a tla a, a lo tro va, buh tam tak a thar ta a ni. Isua'n a thawnthu sawi chu a duh chuan ngaihtuah sela zir rawh se a ti a. He thawnthu hi a awmzia chu hei hi a ni. Buh chi chu Pathian thu a ni a, kawng dunga tla chu Pathian thu hre tawh te ang hi an ni a. Mahse Diabola a lo kal a, an awih loh leh chhandam an nih loh nan thu chu an thinlung ata a rawn lak bo sak thin a ni. Tin, pial tlep chunga tlan chu hetiang hi an ni. Thu chu an hria a, lawm takin an pawm a, mahse an lawm rei lo. Harsatna a lo thlenin an awih lo leh mai thin. Tin, buh chi tim hling nei zinga tla chu hetiang hi an ni. Thu chu an hriat hnuin khawvel thil te an ngaihtuah a, tangka sum ngainatna te leh nawmsakna te an duh avangin an rah thei lo a ni. Lei tha a tla erawh chu Pathian thu hria a, an thinlung a awi a, vawng reng thei te chu an ni a, rah tam tak an chhuah thin a ni. Inrin reng tur. Isua'n a lo kal leh tur thu a zirtir te a hrilh a, lo nghak a lo ngaihven reng turin a chah a, he thawnthu hi anmahni fuih nan a hrilh a ni. Mauṭhian sawm. Matthai bung 25 na chang khat atanga chang 13 na Juda ho inneih danah Maupa chu ther a keng a, kawng zawh hruaiin Maunu inah a kal thin a. Chumi hmunah chuan a changin ruai an hreh nghal thin. A chang leh Maupa inah an let leh phut a. A nih loh pawhin an nupa in atana sak thar chu an pan nghal thin a ni. Inneih ruai an kil hnu chuan tumah mo lawmnaah luh an phal tawh ngai lo. Mopa hova kawng zawh hun chu tuman an hre lawk ngai lo va, a ruai kil ve tum te chu englai pawha inrin reng tur a ni. Chutiang bawkin Isua'n amah ringtute chu inring renga a lo kalh leh hun nghak turin a hrilh a ni. Pathian rorel hun lo thleng chu hetiang hi a ni ang, Mo thian sawmten mo neitu an lo nghak a, chung zinga panga te chu an a a, panga dangte chu an fing a, a a te chuan khawnvar tui an ken theihnghilh a, a fing panga te erawh chuan a umin khawnvar tui an keng theuh a. Mo neitu chu a tlai avangin a lo mu thlu a. Chan lai takah chuan mo neitu chu a lo thleng e. A hmuak turin lo kal rawh u tiin an rawn au ta a. Mo thian sawmte chu an harh a, an khawnvar te an chhi ta a. Mahse a ate khawnvar chu an thi dawn ta mai a. A fingte hnenah, Kan khawnvar a thi dawn e, in tui min pe ve teh u an ti a. Anni chuan, Keini leh nangni tan a daih lovang. A zuartute hnenah kal ula, lei ve mai rawh u, an ti a. Tichuan a ate chu khawnvar tui lei tur chuan an kal ta a. An kal hlan chuan mo neitu chu a lo thleng a. A fing panga te chu ruai ṭhehnaah chuan an lut a, kawng chu an khar ta a. A hnu lawkah chuan mo ṭhian dangte chu an lo thleng a. Ka pu, ka pu kawng min hawn rawh tiin an au va. Mo neitu erawh chuan, Tunge in nih ka hre lo va che u, a ti a. Isua'n ngaihven rawh u, a ni leh darkar in hre si lo, a ti a. Chhiahhlawh pathum. Mathaia bung 25 chang 14 atanga chang 30 na. Palestina rama sumdawngte chu hmun hla tak takah rei tak tak an zin thin a. An sumdawnna thenkhatte chu an chhiahhlawhte kutah an dah ve fo thin a ni. Leia Pathian rorelna lo thleng tur chu hetiang hi a ni ang. Vawikhat chu mi pakhat. Ram dangah a zin dawn a, a chhiahhlawh te a ko khawm a, a pawisa lo enkawl turin a hrilh a. An tih theih tawk tur ang zelin a pe a. Pakhat hnenah chuan rangkachak tangka sanga a pe a, pakhat dang hnenah sanghnih a pe a, a dang hnenah sangkhat a pe a, a kalsan ta a. Chhiahhlawh sanga dawngtu chu a va sumdawng ta nghal a. A letin a va ti pung ta a. Chutiang bawkin chhiahhlawh tangka sanghnih dawngtu chuan tangka sanghnih dang a va thawk chhuak bawk a. Chhiahhlawh tangka sangkhat dawngtu erawh chuan lei a lai khuar a, a pawisa kawl chu ti pung lovin a thuk ru ta a. Rei tak hnuah an pu chu a lo hawng a, a chhiahhlawh te chu an sum khawl ti fel turin a ko ta a. Chhiahhlawh tangka sanga dawngtu chu sanga dang kengin a lo kal a, Ka pu tangka sanga min kawltir kha en teh, sanga dang ka thawk chhuak a, a ti a. A pu chuan a hnenah, Chhiahhlawh tha leh rinawm i ti tha e. Tlemte rinawm takin i enkawl a, enkawl tur tam tak ka pe tawh ang che. Lo kal la, ka hnenah ruai kil rawh, a ti a. Chhiahhlawh tangka sanghnih kawltu pawh chu a lo kal a. Ka pu tangka sanghnih mi kawltir kha en teh, sanghnih dang ka lo thawk chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Chhiahhlawh tha leh rinawm i ti tha e. Rinawm takin tlemte i enkawl a, tam tak enkawl tur ka pe ang che. Lo kal la, ka hnenah ruai rawn kil rawh, a ti a. Tin chhiahhlawh tangka sangkhat kawltu chu a lo kal a, Ka pu, mi ti kher kher i ni tih ka hria a, midangte i hnathawk ah i duh a, an thawhchhuah sa nuam tawl nan i hmang thin. Chutichuan ka hlau.